Ole zani na chuan love story lam lo chiar ve to don anga tuna ka thon thu ron chiar tur hi abung om chi ania abunga in chen na nia zantin bung khata ron ti chho ka tum don nia a thon thu ming chu elfi ani elfi mizo love story ziak tu pjs chiar tu pjs bung khat na he ka omna ka mu lai mek le ka hriat lai mek hi ani lova mon dang de ani chu mun chu ram ngodur khup noya nimte takte te an trawa thingzara chuan sawamoi le nal dang dai tak tak te chu anin chei kol vela an shramoi tak tak te chu ka han ngai thla ka kal kol zela thingna thlaro te chu ka han rap riap riapa tlema athel lai deuh hlek ka han thlen chuan thingbu kar atangin ni zung chu moi tak mai hian aron lang siar siara thlifim chu aron thole heu heu thin bok kan kal zela tlang theng thunuam tak mai ka han thlen chuan tu emo hi ka han hmuwa ka hmu nuwa a an ema wangin ka han pan hnaya kan hmu chian chuan ama nge kha lo ni a min hmu vele chuan anui sen sena anui mel moi tak mai le abiang sum moi tak mai te chuan ka du thu sam kha tak nge ni thu min hriat tira abula chuan ka han thu a he hmuna hian i local velawang ti ka hlau lutuka ka thlen tir phei ka chuan ron holia hroi ve ngal dei che kha ka du em ema ma se ka thei si lo ka han kalkwal vela ka du thu sam pi alam de ani tuma an om lova keima chawin ka oma ramsa le sawamoi tak tak te ti lo chu kan du thu sam ai po no mani he tin chuta chuan kan pani chawin kan oma tu dang kan ngai lo ani nen chuan hundang le mundang kan chena kan boina te kalpelin kan hring nun khosa khar sa tak mai kha kan mang tha tawng hoilo party an soi thin pangpar ngei chu kan tonanga tu dang kan ngai to lowang inbox ka han honga kanu le pan kan in nei an phal lawa ka hre thiam lo ani engtin nge ka tiang afa ka pai to si a dulo ma se kan in nei angai ani anni chuan kalano pana wangin kan in nei chu an phal lo ani bera min in nei to mai tura min hriat to hnu a hetianga an phal le ta lo hi ka hre thiam lo engtin nge ka tiang ti in elfi message chu ka hmuwa an vatimak ve keini pon in nei vat kan lo ringa ui chung chungin kan lo thla liam fel vek to che asin tin ka han reply a ani chuan chu chu lom ka zak ngoi ngoi taka nang che kala hril che ania fa ka pai thu hi tu ma hril ve suang che an tia kei chuan ka hrelo le ka lo tum don nia tin ka lo changa ani chuan tum don nia a han tia kei chuan ha ka ti mai mai ani kha ma se hei thiante ne na han ti ti ho ni khwa hian lo soi chho le thu thi ka ching thina ka soi chho ka ni point min lo ngai dam don nia tin kan reply ve le a ani chuan i soi chho na chu ni chak lawang aron ti a kei chuan tak takin khiang yoi mai tur hi ka van ui em ka lo du ru ve deuh khai ni si a tin kan reply ve le a ani chuan nin om fiam thu na hun po ni lo hi thu tak ve te kei chu thi dei ka du ani inti hlum mai ka du aron ti a thu tak tan riau mai a kei chuan engtin mo i a e mai a chu tiang ngai dan siam lo tur doi zep thlak e mai nia ka hrialom ma se tuna chuan hreom ka ti tak zet khoi hmuna emo ma ni chawin omila mun thaveng tak mai ni box sela thlifim tho heu heu box sela tuman ka omna chu hre ve lo sela tuma om ve lo box se aron ti a kei chuan nia tiro anuam ngatang chu mun chu thita ila ka omna tur ani mial lo mo le ka lo tia ka chak tak zet tuna hian thit ta thutila chu ka song ton hmuna chuan om thut mai la ka wahan ti em tina message turon reply vele a kei chuan he he i om mai theisin kei pon ka chak thei lutuk chu hmuna chuan ngodur hring dup hnuaya sawa hramoi tak tak tele lui luang ri her her thom te nen thengzara te chuan sawamoi tak tak te thlok vel sela
ngokara tangin nizung ron lang sir sela thi chu ron thole heu zel box sela anuam ngotin karing kalauti vele a ani chuan nia nuam ngotang ani phot ka ti boy palang che bai phot in ka message chu reply to lova ama kha elfi ti in ka kau thina kan then ho zinga ka duruk thinani apasal nei tur thu ka hriat ni atanga fa apai thu ka hriat thleng khan ani chu kala du renga ka thin lungna ti taka rum chu tu manan shelwa ka thian pakhat chau lo chuan elf chuan bialpa anei thu ka hrefawa thik chunga athuruk tam tak hriat kha ka tan chuan na viau ma se ka chanto ka nia kalom tho thin ma se ka duruk na le vei na thu hi ka hril ve arem silo ni kha aboina le amang anna chu ka chunga abun ruaka alomin kalompui thina anatin kana atorin ka tuar ve lo thelo thin ka manga iwang po aniange kadam chunga kami du berle ka thla theilo tur mai chia eng ang poin thloi som sari ma se kapom reng thawang ti hi karing tlatani ka thian pa lom te ne na kain biak na kha elfin pasal anei le lo mai the ani apana phal lo ni ome ni zan masa palayanon kala anon dil ni ome awamak ve anin ruk to berte chuan pamoya po lo phalve mai tong turania lomte chuan nia tiro englo ania anun kan inaron lena asoidan chuan kan din hunain thlau si keiniang tan chuan an khosaka sang si a kan din hunain anglo chulova ma mi zong no pangchia melani ala hun lo shrim atia keipo ka ngai dan ve thoni kei chuan chutin tingot su anin ruk to chuan phallo ma se an in runon tluk chokania an boirei mai don i ui viau mokatia chutianga an lo ti te chuan hlim hle turini takana abial pa kha zu he lutu kan tia engdam doi emapo ati thine antia kei chuan ani karing anin ngai zon lai point elfi boina beralom nia nei ri lo ma se apoi lo ngotang kan thian ho hetia om dol hi anuam per mai ka hantia lomte a chuan nia nupui pasal an nei to chena hi chuan kom hlei thei an ni to thin si lova kei chuan anin mangai man viau chuan elf po ka khongai angreng khop mai awan doi ve thei box sia ngai zong lama hin atlong lo ve emani lomte a chuan nangte hi lo du ve chi sela thatur ania kan hlim tlang zok tur inanin me don nen idu thu hi ama dai kha lo hril tur che ania antia kei chuan chulam chu du to kang ka sei pe lo a ha thak ani lo po mai chedang an tam hi ka du reng bik lo ania ka hantia ani chuan ha tak mo ani chuan a that chu ni le elfite in lama kan valeng don niang in siam la rontia nia valengang tunang huna chuan a thian te hi kan poimo ania elfite in lama chuan valeng ta kan thlen nuwa chuan elfinu le pa te chu leng turin an chuaka elf chuan a phone a sik neu renga biak hlei thei po ani lo thil eng emo ngai chan ru kan ya kaini thian dun kan leng chu alom ru hle mai bok ma se athil tum chu abel paron lan huna chu ngal dai ani thung chumi zan chuan abel pa local dona ron hruai tumani ti reng kaini chuan kan thave ho lo kan valan chia elfinu le pa an chu khan elfibel pa tan hun rem chang kan va siam ta ni ber mai raipo relovin elfibel pa chu ron lang hlol maya pindana tangin elf chu abek nen aron khai chuaka abor fu mai le ngal kaini thian dun tan chuan thilmak ani san lo kan rin sa reng ani ma se katan bik chuan thil thleng pa ngai ve mai me ni lo karen lok ma ni se ka du ai chuan rangma ma lo theilo ani elfile abel pa an chua don chuan in thlana thu asoya asoi zo chuan lo zep sak turin min nge na kan soi chua sak lo tur thu kan soi zo chuan an tlan liam ta elfite an liam nu lok chuan anu le pa te chu an ron ho ve le chia
in chunga elfi om lo ti an hriatin an lunga oi lo em mai thil om zia chu an hre thiama abial pana hruai ni ti an hriatin kaini thian dun chu an ruam manna abul tumtu a elfi pa chon min pu ta a min hau shepa kan chunga alung ni lo hle mai le ngal chutia min ho shep nuwa chon min hotira an ina kal le po chu a phal talawa thinrim le lung ni lo tak chung chuan kan hota a kamun huna thil engmo ka ngai tu awangin kamu hi lok theilawa kalau du ruk em mai elfi tlangwal dangin adu dan dana akoi herle athu nuaya athin lung mai ni lo ataksa ada thei chu makkat ti hlea elfi miazia ka han ngai tu a chutiang khopa tlangwal ma lo nem le loin phalani tamai kha makkat ti hle mai bok ka thin lunga na tordane ro ka thiam hle angai thung si chume zan chuan zan rei tu tula in chirna hlirin ka khata hun rei taka ta to ka du na ti lan ka du thin ka ngam lo awanga ka ta ni thei to ngai lo tur elfi sagruang le melte ka han ngai tu a doi zep ka inti a nep ka inti bang thei lo e fa ka bo nuwa ani tam tak chung min ron betalawa ka ta ni lo ma se mu reng ka du thina abiak po vereng ni po ka bai sai fo ani lai khat chu ka thian pa nen kanin ko ma chian elfina ron bia chem aizola chuklak nuwa vai te khat ma min la ron belo awa aro pamoyan elfi chu ka atum lo thu mi soi ka hria adu anga om tir me tumani ome a om reng ani mei chi ho mol je hi achiang ngot mai an mangai to laklo te hi chu thina roma po ni se an om zui du thawang mangai na dik tak hi an nun puyani ani du me lutuk nia nom ti tak chon om bikin ka ring mi lo nia a pasal zu he bok nen anom rei mi lawang a lom takin apoma eng ang point sol se pomdana ziranga apom reng thei thawang ama khop nia kan tha fel tak tak ngai nang point ngai to lola kai chuan ka ngai to lawang ka ti thei lawa ka ban san makang ka ti thei bok hek lo ni khat chu phone call ka donga el follow ni reng mai aron ho tu thu min shila achan ka zo la in engma min shil du ta silo anaw shina hun trep to ani sia engamo boina ato ka nilo mole el faron thlen nuwa chona pa in an inalu aphal talawa apo malian to si aron cher ho tok maya kai nge po chuan leinat viau ka han tuma ama ang kha chuan ka thinlunga atlana talo hle mai ani ka du ngoi ngai thin khan mi fa pai ta sia an ina pan oma phal tak lawa chuan kan ina ka hroi ho taringota zana chuan tap ringa chu ai du box silo mutatum lawa pona engmotia ama chawa om chu du berani chume zan chuan karil ru zong ani hena chuan ka soi chuak ta ka du thu le ka vai chin thu te chu tlai to via ma se ka thinlunga om zong te chu ka soi chuak ta ma se aril ru ti ha zol tu mai kani ta si ani chuan kain nga no om chun ka thian ka bel ve om chuni ni a chu tiang ang thu chu soi to lo sap te om nge na ka shelawa karil ru abuai ni atita a lungoi har ka ti ain nga na ber thian ni po chu ka tum chun zom tarwa chu tia soi zo a chuan ama chawa omadu thu asoya in chunga chuan kalu san ta daya chu tia kala kalu san nu rei fe ka nga nu po chuan aron lu du ta reng lo maya ngai that lo na po ka nei lo aron ho chan min sul du box si lo a boy na ber ka se box si lo mi lo ma huat rup na ka la ya du le vak mai ro se mangai tu nola mangai lo tu lampan tral man chu la mudon chawani ma se zanaraya khwawot ang reng box si ani rai portan chuan pon vota omreng chu athat ka ring lawa hroi lut tur chuan ka han chuak ta a kan om dun na mun ka thlen chuan alo om ta reng lo mai ka han zon kuala ka han au vel po in min chang tur om ta reng lo maya ka ngai tu a
kabula omanu matilo ninge yang poila ve adu na gal ro se ti ba chon in chunga chon kalut le a kamut san ta daya mangai phumia lo tu ka mangaya tunge mo ka ni le mi a tak zong ka van ni em zinga lo thlen chuan ka ru ha le min deu tu boru grit em mai chu akiam ta a ka phone ka han me en chuan elfin message lo nu chia ta teu mai apoi ka ti du thlan na siam harsa ka ti bok kanun hi abuaya mishing hi enge mo kan pian chan ni ang le tiringot te he ka ngai to le ngut thin ka pian na chung ko achu mi om thei tia soyan ni lawa chumi ani awangota mi hausa te chanvo nei ve chu kan phu lo ti na em ni ang kan chan ve tur hi om lo em ni mangai nei ve turin thinlung ka naya ka chan vo ni ve thawasin ma se ka thlang sol te po ani ang kami du le in nga na tla ka ngai mi hausa fa chu katana thi na thanga lo ni si hi nia achung te mu sit kania ama nge point min musita sin azurui le athinrim changa akut min thak na te min ngai sak na te kha na katia katur zo tangang lawa karon hota ani kanau pai lai po hiron piang lo sela he khovel she om na hi temvel lo sela ka du ani ka chen ngai lo imi do na le katana in phal em na te tal khan min chok ka lo ring thina ma se nang chuan ani lo zonga kanat na choki tum si kareru nat le boy taka ka omlaya in pek thin anga katana thin traber ang khala ni la katilu tu kasin chuan tuna chuan ka suang to na khovel hi ka khovel chen ve thei om chuna ni to hi ka kalna tur chu khoi mun po ni se he mun ai chuna nuam zok nge yang tuna chuan ka chung te ta na mi te nom ka ni zo to a ka thien te ta na mi lak lo ka ni zo to kanun hi mana tang to a tlong lo ani thu chu nang poi ni shi chiang nge yang kei chumi ang lo mai ka ni kanun hi a ha thla ka dam chan ka nei ve lo ka tan thi hi anom zo ka ni inne na ka soi thin ka lo ngai to fo mura khan ka kal don ani kamang thang che bai a omzia ka she thiam lo hle maya a message ron thon hun ka han ena darli le mini som thum pali ani khoya tak omang mo ka thian te kan phone kwala tu ina ma akal lawa mutu an om hek lo ka ngai to a nizan kanin biak zoa ka lo lu san ta kher kha ka in chira ka ti sual len ber ani mai thei bung khatna azauta naktu zana bung ni na ron ti chuale dia